Vawiinah hian chawimawina neitute chhungkua kha hriak hnawih rawngbawlna nei kha ka duh a, kan local chairman kha ka rawn hrilh a, thu ka sawi thusawi tura min koh hnuah programme dang a ti lovin hriak hnawih rawngbawlna ka neih mai anga a tha mai awm e ka ti a. Mahse nitin khan kan chairman khan tawngtai rualna turah khanin an ko chhuak tawh na a, ka rilru ka lo inruahmanna a nih avangin ti tlang tho ila thain ka hria. Tichuanin an kan usher ten min lo hre tlawm an ngai sela han dah chhuak sela hriat hnaih rawngbawlna neih hi A dengue natna te khan an na an ni, chawimawi an tum hunah pawh chawimawi thei lovin an awm a, chak lohna nei te nia kan nih hrep hlawm avangin kan Bible a kan hmuh anga hriak hmeh rawngbawlna han neih kha a thain ka hriat avangin kan local chairman ka rawn hrilh a, helai in lo tih dan pangngai ni lo maithei a, Thuampui biala kan awm lai chuan chawimawina nei piang hi Pastor emaw aw Pastor awm loh pawhin upa te pawhin hriat leh rawngbawlna kan nei thin a, a tha riau mai a, chu chu Pu Rinte te chawimawi pawh kha ka rilru khan a awm vang vang Republic ah khan se kan sawi ngam ta chiah lo deuh a, mahse vawi chu ah an ni an chhungkua kha lo ding chhuak leh sela hriat hnawih rawngbawlna hriat hnawih rawngbawlna kan lo nei anga a tha awm e. Lo thu chhuak leh se langin a tha ang e. Hriat hnawih rawngbawlna chungchang hi Ka rilru a lo lan avangin kan chhiar kher kher anga UPC hian hriak hriak hnaih rawng bawl hi kan uar em em a, amaherawh chu hman sual hman pawlh palh a hlauhawm a, hriak thih tih hi hriak Bible ah chuan hriak thih a nih chuan lal tur hriak kan thei thin a. Amaherawh chu tuna kan tih tur hi chu lal tura hriak thih, hriak thih rawngbawlna ni lovin hriak hnawih a ni ta a ni. Chumi chu kan kan hmanna tur chhan chu inzingah thil tha lo tuar an awm em? Tawngtai rawh se. Hlim an awm em? Fakna la sa rawh se. Inzingah damlo an awm em? Kohhran upa puk tir sela. Anin Lalpa hminga hriat hmeiin a chungah tawngtai rawh se. Tin, rinna tawngtaina chuan damlo chu a chhan dam ang a, Lalpa chuan ani chu a kai tho vang a, tin, thil a lo tihsual tawh chuan ngaihdam sak a ni ang. Chutichuan, tihdamain awm theih nan insualte thupha chawi tawn ula, in tawngtai sak tawn thin rawh u, a tih hi. Sual ngaihdamna a tel a ni he hriatah hian. Amaherawh chu sual ngaihdamna a tel ka ti rual khan tuia leh thlarau a piang thar tawh, mi piang thar tawh te bik a ni ta a ni. A ringa baptisma chhandamin an awm ang tih kalsana hriat hnawih rawngbawlin miten chhandamna chang ang tihna ni lovin kan hriatthiam ka ring a, chuvang chuan thil kan lo tihsual tawk tawh ngaihdama kan awm theihna tur atan te Pathian thlarau thilin malsawmna tam zawk kan dawn theihna tur atanah te hriat hnuai rawngbawlna hi kan uar fo a ngai a, kei ka tute ka chhungte an dam loh pawn hriat hi ka hnawih thuai thuai thin a, zankhat Mitchhin lo tawh palh a awm pawhin Pathian ram an thleng lo ang tih hi ka hlau thin a, chu chu ka uar em em thin a ni. Le vawiinnia kan unau chawimawitute pawh Pathian malsawmna dawnga an taksa natna leh harsatnawm zawng zawng te Lal Isua Krista hminga tihdam an awm vek theihna tur atana te leh Thil lo tihsual an neih pawha ngaihdam an awm vek theihna tur atanah te, thlarau lama malsawmna thar an dawn theihna tur atanah te. An ei bar zawhna kawng tinrengah pawh hmuingilna leh tuanna an lo neih theih zelna tur atan Lal Isua hmingin hriat leh rawngbawlna kan lo nei eng e. Bible thianghlim a kan hmuhin kan cham tawh a, ka cham tawh tawh lo awm a, Isua Krista hmingin he hriat Lalpa, khawvel ei leh lai ni khan i zirtirte rawngbâwl turin i tir chhuak a, chuan hriak hnuai rawngbâwlna te an nei a, ramhuai te an hlawt chhuak a. Damlo tam tak te an ti dam a, he hriak hmang hian thil mak tam tak nangmah i tih tir a ni. Hmanrui man apiang a tling a ni tih kan hriat avangin tun hunah pawh Lalpa kei rawngbâwl pe chak lo tak hian ka unau te hi thil lo tihsual an nei pawh a ngaihdam an awm theihna tur atanah te, Hrisel lo tan lo nei ni pawh a dam nan lo chan theihna tur atanah te, I malsawm tam zawk an lo dun theihna tur tanah tiin tun hunah i hming lam chung ei hriakna rawngbawlna ka lo nei ta a ni. Aw ka Pathian, nangin mal min sawm sak langin i hnenah rimtuin lo thleng sela, an chhungkua hi Lalpa nangin hre reng la, an mangan ni leh lungngaih ni ah i lam an lo hawi apiang in an hnenah i hmel eng ropui tak lantir thin ang che. Chuan Lalpa, Thil tha lo, thil tha lo lakah te nang inchhan him takin i ram thleng lo tur zawnga tihchhiat an nih lohna tur atan an rinna chak lo te nang intih chak sakin i khawngaihna ti thei ngai lo kan hnenah kan inchhemah fo thin tur chein Lalpa duh tak Isui hmingin i khawngaihna i hnenah chung chu lawm thusawi chungin kan dil a che. Amen. Hallelujah. Le, thu ka sawi anga ka sawi hlawh a, nakinah a hmai kha zai ve leh thung sela a tha awm e. Pathian thu kan sawi phawt mai anga hei aw vawiina ka rilrua thusawi tur lo lang chu Zion panna lam lian tih hi ka rilruah a lo lang a, chuvang chuan Zion panna lam lian tih hi kan sawi dawn a ni. Pathian thu kan chhiar tur chu Psalm number 84 chang nga atanga chang sarih ami kha kan chhiar ange. Nangmah chakna nei mi chu a eng a thawl e, a thinlunga Zion panna lam lian te awma chu. Chahna ruam chu an zawh la, an zawhin tui hnawmna te an siam thin a. A ni, ruahtui tla hmasa chuan malsawmnain a khuh thin. Chakna atangin chak leh zualna an kal thin a ni. Zion-ah Pathian hmah chuan an inlan theuh thin a ti a ni. Le kan thusawi tur hi Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Umm. Zion panna lam lian an tih kha Zion tih hi Jerusalem ah khuan tlang pali a awm a, chumi chumi tlang pali zingah chuan Zion tlang kan tih hi a tel ve a ni. Mahse, kan Bible hian a sawinaah hian Zion tih hi tlang sawi nan a hmang tawh lo a. Hei hla phuahtu zawng zawng pawh hianin Zion lam an han sawi hi chuanin tlang sawi nan an hmang ngai lo a. Engati nge kan tih chuan A awmna Jerusalem khu. Lalte pakhatna bung 14 chang 21 kan chhiar chuan Lalpan a awmna khawpui a hming chuanna khawpui tura a thlan chhuah a nih avangin Pathian khawpui thlan a ni a, hmun thianghlim tak a nih avang hian a awmna Jerusalem avang khuan Jerusalem pawh vanram sawi nan te hman a lo ni ang chiah khan chu Zion tlang pawh chu vanram sawi nan hman a lo ni zui ta. Bible-ah pawh hianin Zion fanu tih te, Zion khawpui tih te a lo ni ta zel a, tin, kan la puaktute pawh hianin Zion khawpui ka pan laiin an tih te tiang khan vanram sawi nan hlir khan kan hmang ta a ni. Hei ka tia rah thlarau deuh maia thil zuk sawi dan hi a ropui ka tia. Hmanah khanin Pastor rual ho kha Israel ram kal kha kan intih hmuh a, ah Pukin i kal ve dawn lo mi an ti a, eh ka kal dawn lo, ka kal dawn lo a ho zawk ang ka ti a, eng a ti maw an ti a, a ho zawk ang ka ti nasa ang chu. Kalvari tlang han tih te, ah olive han tih te, theipui han tih ringawt mai te pawh kha kan thinlungah hianin ah a lo thleng thin a, thlarauin a lo thleng thin a, mahse a taka zuk hmuh kha chuan a ho ri thei ta a nih chu. Tha siama saneu nei te tlang han tih te pawh ah sial kha engtin nge lawn an tih kha tunah chuan a har tawh lo reng reng, step an Aw, tun a tun hma chuan step a lo awm si lo, silawn dan tur ringawt mai kha ngaihtuah khan rilru kha a buai a nia. Tunah pawh Israel ramah te chu kal ila a tlang kan tih te te khua a lo ni tawh ang a, Isua hniak siam chawp ni awm tak tak te pawh a lo awm. Thinlung an a ti hlu lo zo ang ka ti a, ka hlau tawh chutiang deuh chuan Zion han tih te pawh hi kan thinlung an lo tlang dan hi chuan Thlarau deuh mai hi a a nuam reng mai ni se. Chuvang chuanin e thlarau tawngin zai awn chu vanram sawina a ni mai. Tichuan ka rawn sawi tum dan chu zai awn panna lam lian tih nih chuan vanram luhna kawngpui tihna a lo ni dawn ta a ni. Aw, hei aw. A nih leh Zion vanram luhna, vana kan luhna tur kawng hi engtin nge kan hriat theih ang? Kan tih chuan kan hriat theihna tur atanah chuan tihian kan sawi ang a, Genesis bung 28 chang 12 kan rawn en chuan, Jakob-a kha a u Esau-a hlaua tlan chhiatna ramah Bethel-ah a riak a, lung a lu kham a. Tah chuan Lalpan mumang lamah a rawn pawl ta a. Tah chuan Jakob-a chuan Pathian pawlna a han dawn khan Leihlawn a hmu a, lei atangin van thlengin leihlawn a lo indawh zawt mai kha Jakob-a'n an hmu ta a ni. Chu lei atanga van thlenga leihlawn indawhah chuan Pathian van tirhkohte an chhukin an chho a hmu a ni. Tachin Jakoba chu rawn harh ta, E khai, helai ka awm nei Pathian awm, Pathian a lo awm a nih hi mawle a ti a, a lung lukham chu a phun ta nghe nghe a. Chu chuan chu chu lei leh van inkara leihlawn indawh, van tirhkoh te chhuk leh chhohna kan hmuh hmasak chu a lo ni ta a nih chu. Aw, a ni leh chu tih ni si chuan Bible-ah hian Pathian van tirhkohna chhuk leh chhohna leihlawn Jakoba mumang a hmuh kha khawiah nge sawina dang a awm em kan han ti ang a, a sawina dang kan han zawng leh ta a. Chanchin tha Johana ziak bung khat chang 51 kan han chhiar chuan amah Isua ngeiin ti hian a ti ta a ni. Mihring fapa chungah hian vantirhkohte chhuk leh chho in la hmu ang a ti ta a nih chu. Chu, han ngaihtuah teh u. Heta Jakoban van tirhkohna chuk leh chhohna leilawn a hmuh lei leh van inkara leilawn kha amah Isua ngei amah a nih zia kha rawn puang ta a nih chu. Chu chu a tingheh leh zual nan Chanchin tha chuan a hriat bung 14 chang rukah chuan Lal Isua'n kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo a ti. An thleng lo ang pawh a ti lo a, ngai lo a ti kher kher. Chuvangin Isua hi lei leh van kan in kan kal pawhna tur atana, van kan luhna tur atana kan kalkawng awm chhun a ni tih kan hriat a ngai. He pawimawh em em entir nan thil pakhat kan sawi anga khua zawng zawng hian pantu lam lian an nei vek. Muthi pawh khian pantu lam lian a nei. Muthi kan tur hian kawng zawng zawng hi an pawimawh lo. Kawng mam tha, kawng nuam ringawt kha muthi thlenna a ni lo a, a pantu kawngah chiah kal ila muthi kan thleng mai dawn a ni. Chutiang ang chiah chuan vanram hi a mantu lam lian a awm a, chumi lam lian chu Isua a ni a, Isua tang lo hian vanram a luh thei loh tih kan chian a ngai. Mi tam takin vanram chu Aizawl khawpui ang a nia. Chhim lam atanga rawn luhna te, hmar lam atanga rawn luhna te, khawthlang leh khawchhak atanga rawn luhna te a kawng a inang lo nuai a. Mahse kawng zawng zawng khan Aizawl a rawn pan tho avangin kan kal dan inang lo mahse Aizawlah kan lut khawm tho ang an ti thin a ni. Chuvangin kohhran pawl hrang hrang hi awm mah ila, kan tih dan leh kan rin dan pawh hi awm inang lo mah sela, kan tum chu a inang vek. Chuvangin kan lut khawm tho ang an ti thin a ni. Mahse Bible chuan chu chu a pawm lo tlat mai ni chu. A chhan chu Lal Isuan, Kei kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, keimah kal lo chu tumah pa nen an thleng ngai lo, a ti a. Paula'n Korinthon khan a bung thum chang sawm pakhatah lungphum dang tumah an rem thei tawh lo. Chu lungphum chu Isua Krista hi ni a ti avangin Lal Isua lohah hian kawng dang a awm lo tih zawhin a hian hum i chiang ang khaih. He pawimawh em em a ni. Paula phei chuan Efesi bung hnih chang 20 tanga hnih khat hnih hniak hnih khatah phei chuan engtinge a tih kha? A kila lung pawimawh tak Isua Krista tirhkohte leh zawlneite lungphum chunga sak lungrem unaute ngheng rem thei tihna Lungrem hrang hrep te rem taka inchuk tuah khawm kha Pathian biakinn thianghlimah chang thin a ti a nih chu. Chuvangin a kil lung pawimawh ber Isua Krista ah kan awm a nih chuan lungrem kan nih a ngai. Chuvang chuan vawiinah hian Zion panna lam lian kan tih hi Lal Isua Krista hi a ni a, kawng dang a awm lo. Kristiana vanram kawng zawhah khan a ti chiang khawp mai. Kristiana vanram kawng zawhah khan Ani chuan Kraws atangin tin a rawn tan a, a rawn kal ta a. Chutih lai chuan a dang lam atangin an lo lawn liam a, an rawn kal bawk a, kalkawngah chuan an intawk khawm a. Kristiana chuan, Engatinge sawt atanga lo in lo kal loh? Engatinge in lo lawn liam le? A dang lam a lawn liam chu luh hmang leh phil hmang te ni asin a ti a, mahse a lo lawn liam sawt kat a rawn bei ho khan sawt atanga lo kal leh het atanga lo kal pawh kawng hmun khatah tho a nih hi kan awm. Thiam chan lo ka hlau lo, ka pa lung a awi ta tih hlabu pakhat in tlawmin kan hre vek. Kawng hmun khatah tho an ni kan awm an ti a, mahse an an kal zel chuan a danglam lawn liam te chu kawng lakah an tham ral a. A kalna tur dikah kal Kristiana chuan vanram a lut ta ang khan chuvang chu nunautu vawinia hian he Zion pan lamlian Lal Isua Krista lovah chuan kalna tur dang kan nei lo tih hi haw u vawiin i chiang phawt mai teh u le. Awle, hai aw. Tikhan a kawng chu kan hre ta tiro. Awle, a kawng chu kan hre ta a. Ani leh chu Zion khawpui ah chuan engtin nge kan luh ang i ti leh ang, a kawng kan hria hre ringawt mai la, luh a ngai. Pathian thu hi a mak a ni lo mai. Mi pakhat nen fiam kan inkawm a, ka pu eng kohhran nge ni ka ti a, Church of God a ti a, e Pathian kohhran maw ka ti a, aw a ti a, anih chu engtik ah nge Pathian kohhran chu a lo din ka ti a. Lal Isuan he lungpui chu ka kohhran ka rem chho ka tih kha a ti a, chu ringawt chu a tan chan a, engtin nge rem dan ka tih khan a buai ta tlat mai ni chu mawle kha. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho ang tih kha kohhran nihna a ni lo, a rem chho tur thu sawina a nia, a rem dan kha kan entawn a ngai. Chutiang ang chiah chuan Zion pana lam lian kal kawng kan hriat hi a tawk mai lo a, khua lu a ngai. Kan lu lo chuan pawn ami kan ni dawn. A ni leh tinge Zion khawpuiah chuan kan luh ang kan tih chuan kan luh dan tur chu Bible in ti hian min hrilh. Thupuan bung 22 chang 14 ah chuan ti hian a ti a. Kawngka ah chuan khua an luh theihna tur leh nunna thing chungah chuan thu an neih theihna tura insufai te chuan eng a thawn e tih a nih chim a ni. Chuvang chuan nunna thing chunga thu neia kawngka khua kan luh ngei theihna tur chuan insufai kan ngai. Insufai lo tan a luh thei dawn lo a ni. Nunna thing chunga thu nei tih lai tak kha ka sawi fiah duh a, kan sawi fiah leh duh a, nunna thing chunga thu nei tih chu maw? Eden huanah khan a laia a chhiah leh a tha khian a thing rah bulah khan nunna thing a awm a, chumi nunna thing chu ei chuan thih theih tawh lohna a nia. Adama te khan Lalpa phal lo a chhia leh a tha hriatna thingrah an ei chiah khan Pathian ngaihdan pa ngaihdan dang an lo nei ta a. Chu chu Lalpan an en khan Adama te nupa khan nunna thing kha an lo ang a, an ei ang tih hi a hlau em em a. Chuvang chuan Genesis bung thum chang 22 atang chuan Mihring chu a chhia leh a ṭha hriain keimahni anga lo in ta. Nunna thing chu lova eiin kumkhuain an nung dah ang e, a ti a. Nunna thing chu kawngka chu cherub leh mei khan daih vil tawn zawk zawkin a ven tir a ti ta. Pathianin na thing kha an ei a hlau em em, an ei anga kumkhuain an nung dah ang e a ti a. Pathianin kumkhua an nun kha hlau tlat. Engati nge hlau kan tih chuan a chhia leh a tha thena thing rah an ei an ei hma kha chuan Nunna thing kha ven a ngai lo. Mahse, Pathian ngaihdan bak ngaihdan dang neia an awm tak hnuah chiah, Setana nena an inlungrual takah chiah khan nunna thing khan rawn lo ang a, a thu awi lovin a ngaihdan bak ngaihdan dang nei rengin amah dodal turin mihring kha an nun reng kha Pathianin a phal lo a ni. Chuvangin, a nei loh nan cherub leh meikhan daih vir tawn zawk zawkin a veng tir ta. Chu chu Bible chuan a rawn sawi chhuak leh ta a, chumi nunna thing chungah chuan thu an nei a, thi leh tawh ngai lo tura Pathian ang chhung thianghlimah chatuanna. Hlimna par tlana kan awm theihna tura chu nunna thih chungah chuan thuneitu ni turin leh chumi khuan Zion khawpuia kan luh theihna tur atan chuan insufai te chuan eng a thawn e rawn ti ta ang che. Chuvai kan insufai hi a pawimawh ta. Awle, tikhan nunna thing chungchang chu kan hriang tir u. Hei aw te kan sawi hle ang a. A ni leh tinge kan insuk fai ang kan tih chuan kan insuk fai dan tur chu Efesi bunga chang 26 kan an chhiar ta a, anni chu tui a sila Thu chuan a tlengfai theihna tur leh a ti thianghlim theihna turin a lo ti ta a nih chu. Chuvang chuan unautu Zion khawpuia lut tura thi leh tawh ngai lo tura chatuana nunna changa nunna thing chunga thu kan neih theihna tura kan insukfaina tur chu Pathian thuin tuin kan insilfai a ngai tihna a nih chu. Anni chu tui a sil a thu chuan a tih thianghlim theihna turin Tui hi Pathian thu tel lo pawhin insilfai nan a tha. Puan bal, thawmhnaw bal sukfai nan pawh a tha. Hmai bal phihfai nan pawh a tha. Tawngkam mawi lo ni lo sela nau ek silfai nan pawh tui hi a tha. Mahse Pathian thu tel lo chuan vanram luhna tur khawp erawh chuan kan insilfai thei lo. A chhan chu tui chu silfaina ni mahsela vanram luhna tur chuan Pathian thu ngai tlat. Pathian thu tel lo chuan a fai thei lo zia chu maw? Jeremia bung hnih chang 22 ah chuan chi al leh sahbawn tam tak hmangin insil mah la, i khawlohna chu ka mit hmuah a lang reng e tih a nih chu a ni. Chuvai nunautu, Adama mawhchhiatna avanga chi thlah khawlo sualna din chi chi chhe theia kan lo pianna keimahnia ser awm hi Tuisik hian sahbawn leh ching al vangin a silfai zo lo a, Pathian thu chiah telin a silfai thei a ni. Ti a ni. A ni le chu Pathian thu chuan engtinge kan insilfai ang kan tih chuan kan insilfai dan tura chu Tirhkohte thiltih bung 22 chang 16 ah chuan Paula hnenah Anania chuan, Engati nge lo awm reng ni? Tho la, ama hming lam chungin baptisma chang la, i sual tur a teng fai ta che, a ti a ni chu mawle. Chuvang chu nunau tu Lal Isua Krista hming lam chung ngei a, vanram kalkawng kan leihlawn Isua hming lam chung ngei a, kan sual teng faina tur atana baptisma kan lo chan khan Nunna thih chunga thuneitu kawngka chuan khua lut thei tura thinlung a Zion panna lam lian awm te kan lo ni ta a nih chu Lalpa fakin awm rawh se. A van tha em aw ka ti. Thil dangah ropuina leh inchhuan theihna kan nei lo a ni mai thei e. Mahse kei chu ka thinlung a lawmna leh hlimna awm thin chu mahni chauh pawh ka awm te a thuhakna te min rawn sem buai chang a, ka thinlung min hnem leh thin tu chu Zion panna lam lian thinlunga awm ka ni ve tlat tawh hi ka thinlung hi min ti lawm thin a nih chu. Mihring lam chan atang hi chuan vuina tur hi a tam ti rawh u. E a e upa Remsiaman Pukim kan ring dik kan ti hle sia. Heti nge maw kan chungah hian malsawmna hi kan dawn loh tlat le a ti. Engati nge ka ti a. Kan ri te bu tha em em a, kan bu a chhe bik lutuk a tia e chuti zawng chuan pawi lo thlir. Thuhriltu number pariat na chang 14 ah chuan leiah hian. Mi tha tawnawm takin misualin an tawng a, misual tawnawm takin mi tha ten an tawng loi si a, a ni a nih chu. Kan sumdawnna kan lo hlawk lo va, kan eizawnna kan lo hmui nil lo a, kan hriselna te lo chhia a, a harsatna leh manganna te min lo bawh buai a, chutiang anga harsatna karah pawh chuan awm mah ila, Kan van nei em em na chu thinlung e Zion panna lam lian awm kan ni tlat mai ka van neih na ni chim a le. He lui ah chuan kum 70 bak kan dam chuang lo a, kum 70 a chak ngau mah hi 80 pawh ni thei e. A reng chu thawhrimna leh lungngaihna mai ni leh nghal. Chumi dam chhungah chuan chan tha kan chang lo nih pawhin Zion khawpuiah thihna awm tawh lohna khawpuiah nunna thil chu a thunei tura Thinlung a Zion panna lam lian awm hi hei hi kan van neihna tehfung a i hmang chin ang u khai ka tia. Kan van nei ka tih chu Mizo te phei chu kan van nei leh chu ka ti vawikhat chu Shillong a kan ken tum khuanin A hming chu kan sawi lo vang a, speaker ka kawm duh a ti tlat mai a, e rawn kal rawh, rawn kal rawh se, rawn kal rawh se ka ti a, a lo kal ta. Enge harsatna i neih ka ti a, ka pu zin mi ka ni a, ka zin ka zin a, foreign ah te ka kal kual nasa sumdawngin Chutah chuan ka hmuh dan chuan Kristian sakhua hi ka duh lo ber a ti a ni. Engati nge i duh lo ka ti a, eng sakhua nge i duh ber ka ti a, Buddhist sakhua ka duh ber a ti a ni. Enge Buddhist sakhua chu i duh ber na chhan ka ti a, ka zawt ta a. Ani chuan mi rethei chungah lainat nan ngah zia te, rannung chungah te pawh, ramsa chungah te pawh lainatna an ngah zia te ka ngaihtuah hian Kristian te hi kan nun a rawng, kan rilru pawh tha lo hian ka hre tlat a ti a, ka ngaihtuahna kha a ti hlui khawp mai a, mahse chu nu hnenah chuan ti hian ka ti a ni. Buddhi sakhua chu mihring hmuh chhuah a ni. Sikh sakhua te, Muslim te, Hindu kan tih te pawh hi sakhua zawng zawng hi mihring hmuh chhuah vek a ni. A pawn lam lan danah chuan an lo tha pawh ni maithei e. Kristian sakhua erawh hi chu Lal Isua'n a van ropuihna kalsan a, a rawn zawn chhuah ama thisen ngeia lei a nih avangin eng sakhua mah hian a tluk thei lo. I tehfung hman dan kha a dik lo a ni ka ti a ni. Nungchang thatah chuan vanram kal hi vanram kal leh kal loin nungchang thatah tehfung lek lek dawn ila a bik takin Mizo Kristian ngat phei chu vanram kal tlak kan awm lo ang tih hlauhawm tak a ni. Ramsa chunga kan ngil neih loh zia te, rannung chunga kan ngil neih loh zia te, Buddhist ho chu an mak asin. An kuta thosi fu pawh hi ben hlum ai chuan an chher thlawk thei. Keini pawn chhemu nei kan ṭang ṭih ṭih mai a ni. Good night tih vel te kan hal a ti lo. Rim chhe deuh deuh kan hal bur mai. Ka tia anni chu ran ramsa chungah rannung chu an hre leh duh a, vawi khat chu Buddhist ho hi an biakin hi kal ka chak tlat ka ti a, Buddhist ho biakinah kan kal alawm. Tah chuanin anmahni kawl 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 rama ka kal ṭumin ania Burma rama ka kal ṭumin kawl ṭawng kha kawl ṭawng thiam kha ka hruai a, anin min lehsak zel a, an biakinah chuan tihianin Kawngka bul atang te bangah hian ti hian bang tluan hian milem chi hrang hrang an lo ziak vak a, an Pathian pawh hi nausên ang rawn piang ten an ziak ve thu maw? Tah chuan mak ka tih deuh an an milem ziak nalh mak ka tih deuh kha ka kawk ta, hei intih hei eng awmzia ka ti a, sam sei deuh. Lukhum fel hi lukhum parkhum chemte a pai a, zu nen dawhkan ah khan zu te kha a inchhawp a, a in a ni. A piah chiah khan amah ang chiah tho ke bul kha an ziak bawk a ni. Hei hi amah ve ve tho lawm eng nge awm zia ka ti a, Buddhist puithiam chuan a dam laiin a sual lutuk a, a thi a, a lo pian nawn leh hian ke bulin a lo pian ta a ni an ti a nih chu. Chuvangin kan pian nawn lehnaah hian chhe deuha kan pian loh nan nungchang tha tak kan zirtir thin a ni. E, chuvang chu a lo ni maw ka ti a. Hindu ho te engtin ka tia hei milem bia ban sawm nei hma thing thin kan tih ho te keini chuan kan zu ngaisang lo ve viau pawh a ni maithei mahse an nina an Pathian siam chawp an biak an tih tak zia ka ngaihtuah thin a. A, an Pathian lem hma an then thia an han kun ngawih ngawih mai te ka ngaihtuah thin a, chu mai pawh ni lo, vawikhat chu Delhi ah khuanin bazar ah kan kal kual kan ti kha a, kan van tluk lo ka ti lo mawle, a ropui ka ti, an apple zawrh lai te kha zawng te khan an va mah an va la anih chu. An tlan leh zawng khan tlan leh daih a, a neitute pawh khan hei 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 tih bak khan an an ti lo reng reng a nih chu. E he ka ti ka en reng mai. Keini Mizo zawng riak chang a, a riak suam ching vek a ni. A ramsa te ni se, vawikhat chu Taj Mahal kan zir en ṭum khuanin, Hnam dang ho kha chuan engtin mah an ti lo reng reng. The hlei a lo kal a, pastor rual hawi kha hual nghal a nih a tlan kawi sar sar. Hetiang ka ngaihtuah khan fiamthu deuhin kan sawina ramsa chunga kan thil neih lo zia Mizo Kristian ngat phei chu dik chiah chuan sakap thei te pasal tha kan tia. Sala thei hi pasal tha kan ti em? Dik tak chuan ran nung chunga kan mil neih loh zia te hi maw han ngaihtuah teh u. Ka ti vawikhat chu ka thenin ka thenin pa khua chu ka sawi lo ang. Ka thenin pa in ar ka talh sak che aw. Pu Kim, ar pachhiar kuan ka talh sak dawn che min ti a, e va ropui awm ve ka ti a, a va talh ve satliah mai dawn emaw ka ti a. Tal satliah lo khan a nghawng te va tan ve mai dawn emaw ka ti la a ni, a man tle ruai ruai a, motor kawngpui an paih thuai thuai vek hi a sawp reng thei lo a, engati nge heti ti ka ti a, a a duk kha tui lo mai te, a paih duk vek a ka mi thitling duk kha tui an lo ti a. Burma ram Bapuia Pu Kim Uisa ei ngai em an ti a, ngai e ka ti a, e i ei duh chuan kan tal ang aw a ti a, e tal turin nei mi ka ti a, aw a ti a, ani an leihka an ui tui em em a mu lai kha a veh theng theng a thingfangin an be khan he Ei pawh ka ei tui lo reng khan tiang a ram nu chu kan sawi sak dan te hi a inthlau lo ve maw? Kha ka teh fungah a mang tai avang ram kal tlak pawh kan ni lo ang a dik tak chuan Mizo te kan nun a rawn zia. Kawng sir thing pawh thingtlang ah pawh an kal ila kawng sir thing te hi khem lo pawh awm lo. Lai king thleng hian an ral thu ngawih ngawih a, vawk awmna tana tha kan hian kan ve kan ve lai king tak ngial pawh hi pal tlang an dak tha ngam lo. Chu chu Kristian zingah hian a nia nih chu a rak thlak mai. Mahse chutiang ang danah chuan Lalpan tehfung a lek lo a, a tehfung rawn lek danah erawh chuan an thinlung a Zion panna lam lian awm. Lalpa chakna nei mi thinlung a Zion panna lam lian awm kan ni tlat mai kan van neih nan chi male. Chuvang chuan ah khatia kan tih avang khan kan thinlung a Zion panna lam lian awm a nih avang khan e kan lo nun rawn pawh kha a pawi lo ve ka tih na ni lo a nia. Ka sawi dan awmzia chu Pathian Kristianna hian nungcha te tan pawh hian i. Kan nunah hian zalenna an nei ve ngai. Rom bung riatah chuan Pathian fate zalenna chu thil siam zawk te chuan nghakhlel takin an thlir a tih avang hian kei ka pian thar khan sava veh kha ka la ching tlat mai a. Airfield ah khawn selu kher nen ka kal a. I rah tlan kha ka va chang kha kan perh tur kha ka perh tlak kher pawh ka ring chuang lo. Mahse kan perh leh tur kha ka thinlung ah hian inthiam lohna kha ka nei lian tlat mai nih chu. I hi maw a vai pawh sawn perh thlai laka an kham awm chuang si lo. Eng emaw hi chu ka veh ka veh le ka tia ka ngaihtuah khan dikin ka hre thei lo. Ka Kristianna ka piantharna khan i khami va tih hlum kher ka tul na awm ka hre lo tlat mai a, ka bulah Pu Tlangthangvunga a awm a, Pu Vungsel kher diam ka ti a, duh e tia kha ka peh che ni lo ka ti a, ka pe hman hman reng chu vawi khat ka pe leh tawh lo. Chutiang chuan kan nun hian Kan nunah hian ramsa te pawh hi an thla muan te hi a ngai vek mai. Chu chu a uar deuhin kan sawi duh a, e nimahse khatiang ang kha kan duh leh kan mah kan duh leh kan mamawh erawh chu kan ei thei. Genesis bungkuah khan nunna chi nei tawh phawt chu in ei thei ang a ti avangin kan duh chuan kan ei thei. Mahse Kan ei thei tih avanga rawng taka tih hlum thin te ang chi hi chu lakah hian Kristian te chu kan insum ve chu ngai mang e tih kha a hei unau Pawmawin Sanga ten lo kal lo a a tan kan campaign pah ni se la in a tha awm e a sep lampang aw le tikhan kan duh tawk anga ka sawi uar leh duh lai chu duh chutiang ang chuan kan nunah hian Sipisialna khawvel ngaiah kan lo nei lo a, ropuina leh a sanna kan lo neih phak loh a lo nih pawhin kan thinlungah Zion panna lam lian a awm tih hi kan thinlung hian hre reng ila, chu chu kan inthlamuanna tur a ni. Tichuan kan Bible chuan engtinge tih? Chung thinlunga Zion panna lam lian awmte chu Lalpa a chakna nei mi an ni a ti a nih chu mawle. Chuvang chuan unaute Uvainiah hian Lalpa chakna nei mi kan ni tih kan inhriat hi a pawimawh em em hian ka hria. A nih khawiah nge kan chakna chu kan hman ang kan tih chuan Chakna nei mi kan nih kan hman tangkaina tur hmun chu a thangkhang chhiar leh teh u. Ṭahna ruam an zawh lai pawhin tuihnawm nan siam thin a ti a nih chu a va ropui em. Ṭahna ruam kan zawh lai pawhin unaute vawinia hian ringtute hi Kawng pheiah hlir kan kal lo a, hlimna leh lawmna hlir hi kan hmachhan lo va, lungngaihna thil dupa kan tan te a awm a, manganna leh lungngaihna ten min buah min be a, kan thawpui te atanga dodalna te kan tawk a, kan nupui kan pasal avang tein rawngbawlna harsatna te kan tawk a. Kan tu leh kan fa atang te pawhin harsatna te kan lo tawk thin a, harsatna chi hrang hrang leh min bawhbuaina karah ṭana ruam kan zawh lai pawh hian kan hnunga lo la kal tur an awm a ni tih hria a, tui hna awmna lo siam thei tur hian Lalpa a chakna nei mi kan ni tih hi hawi chiang ang u khai. Chakna hi chak lohna hmunah hman tur. Chu ka sawi dan chu kan thiang ang che rawh u. Nizanah pawh ka sawi inti chak ula huai takin awm rawh u tih te hi inti huaina hmun chu a ral muangah a ni lo. Inti chak kan ngaihna hmun chu chak lohna ruamah te hian a ni. Kan inpuang ang a, evangelist ka nih lai khan Ka chau, ka chau thin tih chhuan lam a hmangin ina ka haw hian nilai zanah inkhawm loh ka ching thin a. Zan khat chu nilai zan a lo thlen leh khan ka ngaihtuah ta a ni. Chhuan lam ka siam mai mai a ni. Nilai zan inkhawm thei lo tur khawp hian ka chak lo lo tih kha ka ngaihtuah a, ka inchhuan lam a ni ka ti a, tah chuan ka inkhawm leh ta a, ka tang chuan tikhan ka ti ta a ni. Chuvangin chhuan lam kan siam thin a. Khami chhuan lam kan neihna hmunah chiah khan Lalpa chakna nei mi kan nih kan lantir a ngai. Chu chu pawimawh em em a ni. Phur lai chuan intihchak kan ngai hle nen maw? Chu chu ni. Chuvang chuan harsatna in min bawh buaina ah hian Paul hi a entawn tlak ka ti em em chu. Korinthon hnihna bung 12 chang sarih tanga chang sawmah khan ka inngaihhlut lutuk loh nan Setana kut thak hnawihna turin ka taksa hian hlim min pe. A lo kian theih nan vawi thum Pathian hnenah ka dil tawh. Nimahse ka khawngaih nei tan a tawk. Ka thil tih theih min chak loh na sin tih famkim in a awm ni. A rawn ti tlat. Chuvai Paula'n keimah hian Krista thil tih theihna chu tih famkim a awm theihna turin lawm em emin ka chak lohna te ka chhuang tawh zawk ang a ti a, a taksa hlim awm kha a pian theih turin a ding nawn leh tawh lo tihna a ni. Mahni han insawi ve zeuh zeuh hi a tha tho mai. Pathian hi ropui ka ti a, tunhma chuan ka vui thin. Evangelist ka nih lai khan ka awm hi a na thin a, ka khuh bur bur thin a, pulpit ah te hian sawhthing tui sawr te, tui lum te nen hian min chhawp thin a, chumi te chu ka in a, ka khuh leh bawrh bawrh ka in leh ti reng reng khan ka awm a. Pathian lakah hian ka vui leh thin a. Mahse, kum 2003 ah pastor ah ka lut ta a, pastor ka luh hnu khan khatia ka khuh buah buah thin kha a reh ta a, ka lawm em em mai a, ka lawm em em lai khan BP sang leh zunthlum min min chen chilh leh ta a nih chu. Ka ngaihtuah ta a, chute ka ngaihtuah nan lo lut ta chu natna hian min lo chen thilh reng a ngai, harsatna te hian min lo chen thilh reng a ngai, chhungkua zawng zawng hian eng emaw tak hi chu kan tawh a ngai tih hi ka ngaihtuah nain a awm ta a nih chu mawle. A chhan chu. Pangan dama chawian tui sarh mai a mut an tui viau hi chuan kan tawngtai te pawh hi a nun hnang lo riau mai a, eng emaw min han delh ran mai hi chuan Lalpa hi kan ngai ngawih ngawih mai a ni. Chu chu Lalpa hian a duh a ni. Amah kan hriat reng thin a tunin kan taksa hian Lalpan harsatna min lo dah sak thin a lo ni a. Chuvangin kei pawh hi vawiin ah hian ka BP sang leh ka zun thlum avang hian Pathian hnenah hian damna hi ka dil kai ta reng reng lo va. Ka zun thlum te hi e Lalpan rawng ka bawl mawlh mawlh chuan mi tihbuai nan a hmang lo reng reng. Mahse, ka zun thumna hian tutin khel lovin biakina min tawngtai tir tlat in ka hria. Dam veng vawng la chu zinga tawngtai ka kal peih lo hi dam ka ring tlat a ni chu. Ni ve em? Chuvang chuan unautu, vawinia hian i pasal avangin rawngbawlnaah hian kei peng chak thei lo em? I rawngbawlna kawng ei pasanin do dang ka cheu reng ngai em? Ni nupui ten harsatna an siam tha thin cheu em? A hmingin rawngbawltu kan ni ve, ka nupui hian min back up lo in ti thin em? A neitu leh fate vaiin rum ngawih ngawih thin em? I tu leh fate vanga i rum chang ni ten awm thin em? Khang zawng zawngah khan beidawng in awm suh. Lalpa chakna nei mi tan ruam zawh lai pawh tui hnawmna siam tur kan ni tih hi ho i hre thar thin ang chu mi hmun atang chuan hei a pawimawh em em thin. Nizanah Malawma nen pawh motor ah kan sawi dun a. Ka chhungkaw chanchin hi tawite ka sawi duh chu zep lovin kan inpuang ang a, nupui eh then ka ni a, tun hma ka pian thar hmain fa pahnih ka nei hman a. Nelson Keviel Chhandama leh Keviel Ruatmawia. Chuan a nu a nau zawk kum kum zawn apiang an nia, Nelson a kum thum, a nau kum hnih a nih lai khan kan inthen daih mai a. Kan inthen kha a tikhan kan innei leh ta lo, kan inthen hlen ta vang vang a, kei hi ka piang thar ta te rawngbawlin ka chhuak ta a ni. Rawngbawla ka kal daih vang khan ka fate hi ka awmpui thei lo va, a nu hnenah hian an awm a. Chu chu Kohhranin kum 2000 khan full time evangelist in min an la a, hlawh neiin kan awm ve kha ka lawm em em mai a, ka fate pahnih hi ka la thla ang ka ti a, ka han kal a, ka fate pahnih hi ka awmpui tawh dawn a ni ka ti a, anni pawn an lo rem ti a, in ka luah hrang ve a, ka in luah tur chu kan chei fai a. A zanah te ka rem eng nuaia a bang leh ei zawng zawng te ka va ti fai ka va ti kual vel a, ka fate pahnih chu eh an lo tleirawl ve tawh a, a tah chuanin ka rilru hisap ah chuan chhungkaw maizam kan siam ang a. A upat dan in dawtin kan tawngtai anga rotation in tin kan kual anga kan ti zel anga ka tia kan pa fa ho in biakinn ah te kan inkhawm anga kan kal anga chuti khati ka tia a tha lam hlir hisap in in kan luh a ni. Mahse, ka fate kan chah thla tum vel an awm a, ka fate an lo thleng ta, a tha lam zawng hlir a ngaihtuahna hmangtu kha ka nih avang khan an lo thleng ta kan an inchibai a, kan pa fathumin kan an awm chu le. A, ka hlim tehlul nen. Ka hisap kha pakhat mai a thleng dik thei lo reng. Thil reng reng hi a hnawk nuai. Zep mi kawng kan sawi anga hei unau pawmawmpuian a ka fapa chanchin chu kei ai pawn hre chiang zawk ang. Den right hnim kha lo ching kha lo nia. A te zawk lah kha zu te ka in e lo ti ve bawk si le. Ka rilru ka ruahmanna leh ka a taka ka han che hnu kha dang tawh lo lutuk a maw? Ka in adjust thei lo reng reng. Tuktin mai hi sing atangin an hi ka tan a, ka ang pum mai a. Patling si kha nutling ang mai ka ang hluah hluah. Ka fate hi chuan nuam in ti lo reng a, ka bula an awm thei lo. An kal nghal daih hian tun laiah an lo inah in awm inah awm nasa ang hrih si lo ka tia ka hau leh bawk a ti a. Ka ka thin hi chhe em em mai a chhan chu ka beisei ang thu pakhat mah thlen dik lo vang a nia. Mahse ka ti chung khan rawngbâwl tura sawmna kha ka dawng reng mai si a. Camping crusade turin ka kal reng a ti kha conference ah speaker ah te ka tang a ka kal reng a. Ah, mobile phone te kha la awm lo a, landline chauh kha la awm a. Landline hmang phone te ka zu kai tho thin. Zing dar riat ah ten a tho lo maw? Ka zu phone hmangin ka zu hrawk vak vak thin a. Tikhan Vawikhat chu ka zin ka haw leh kha kawngka ka lo inkalh vek a, chahbi spare ka nei vang a ka hawng a, kan lut chu hlimna i awm lo reng reng thinurna bawk khan min rawn tuam leh a, kan gas lam kan hawi a, gas stove ah te chuan dai luah hruk fai lo lo tlu eng a lo bawh eng nuaih mai a. Ka thin i ur nghal ringawt mai. Bedroom ah ka lut a, an mutna thleh lo in lo ting tawm pawr vek mai. Lo pawr se, a ni in ka nia ka vaw dawn thin. Vuak hi kan tum nasa em em a. Chutih lai chuan kan kawmchhak nu kha lo kal a, ka zin hawm in rawn lawm turah ka ngai a. I lo haw maw tih aw e haw e ka ti a, kan han inchibai a. I fate i control ve deuh la tha ang. Zanah guitar nen an zai a, an au vak vak a, kan mu thei lo, control ve deuh rawh. Mi rawn ti ta hrep mai ni. A haw leh ta chu ka thinlungin a em em a, engmah dangin ka ngaihtuah thei tawh lo, Pathian Pathian lamah rilru ka pu thei tawh lo, fate pawh hneh lo chung hian rawn ka bawl a. Mi fate tan camping ah kan tap hluam hluam a, ka inah ka fate an sual si ka ti a, Pathian rawng hi ka bawl tawh lo vang ka ti a, vawi tam takin Pathian rawng hi ka bawl tawh lo vang tiin thutluk mai ka siam thin a ni. Mahse min rawn sawm hian ka kal lo leh thei bawk si lo a, hetah kohhranah full time in ka lo thawk ve tawh bawk si a, min rawn tirh chuan ka kal lo ngam si lo. Thinlung tawt takin rawn bawlin ka kal thin a. Mahse chutih lai chuan an lo haw hun hunah ka vuah ang tih a, a vuakna tur nena ka lo in ka lo inchhawp lai khan ka inbual ta a, kan inbual fai a, pindanah ka lut a, ka tawngtai ta a, chuta ka tawngtainaah chuan Ka thinlungah Lalpan min rawn pawl ta a, Samuela pakhatna bung 30 chang ruk leh chang riat thu hian ka thinlung min rawn hneh ta nih chu. Chutia ka tawngtaina Lalpan thu min rawn pek ta kha chu Davida indo tura a chhuah hlanin Amalek hoten a khua an lo run a, a nupui fanau leh a mi leh sa te zawng zawng an lo hawn vek a, khua chu ruakin an lo kalsan der mai a. Davida ram Davida ram mu lo haw chu a rilru hi a lo ve dawn lutuk a ni tih hi kan ngaihtuah a, chutih lai chuan a sipai te khan E hotupa, kan tangtang a hawh i um a hu i bei ang u tih tum reng reng rawm lo. An lo kal khawm a Davida an rawn kawh rawn a, heng zawng zawng i nangmah vang, heng zawng zawng i nangmah vang a ni an ti a, Davida an mawhpuh vek. Chuti lai tak chuan Davida nunah hian entawn tur a lo lang ta. Davida chuan engtin nge tih kha? A bia thar a nena chuan a bia thar ka puithiam kawr ka han la te a ti a, puithiam kawr an lam tlat mai kha ropui hi ka ti lutuk a, chu chuan ka thinlung in neh ta nih chu mangan lai taka puithiam kawr an lam thei kha va ropui em. Ka fa te vuak duh khawp a talh fian nen a ka inchhawp lai hian ka puithiam kawr kha ka lo dah daih mai kha lo nia. Tah chuan ka rilru hi a zak ngawih ngawih a, tah chuan Pathian hnenah chuan ka tawngtai zel a, ka rilruah chuan thu lo kal zel a, Davida'n puithiam kawr an inbel leh chiah khan Lalpa umin a kal a um phak ang em a ti anih chu mawle, ani chuan um rawih la um phak ang a ti. Aw ka ngaihtuah ta a, a umtu ber te kan ben dawng hi maw va ro a va rap thlak teh lum em. A umtu tur kan ben dawng chuan kan um te hi engtin nge an awm ang tih ka ka ngaihtuah ta a. Zak tak chungin bedroom atangin ka chhuak a, ka fate hmuhna tur tiang chu ka dah tha ta a. Tah chuan an lo hawng a, chi em em in an lo hawng a. Mahse an rin loh deuh mai khan an lu chunga phun nghat in tawngtaina ka lo neih sak ta nih chu. Chu chuan ka fate nun kha nasa takin min siam that sak ta a ni. Tunah chuan a naupang zawk zuin sikul atanga tlan bo a zuin kha Pathianin min lak chhuah sak a, missionary in a awm ve ta tlat mai. A ropui ka ti lutuk. A upa zawk den right min chi Nelson-a pawh chu Tuiriala Makhueh te camp siamah a piang thar ve a, chuta tang chuan Pathian tanah a inhmang ve a. Aizawl in district-ah Zaipawl conductor te an ni ve ta a nih chu mawle. Khatiang ang khan ka ngaihtuahna hian a vang vel thin a, a umtu tur ber kha lo beidawng ta ila ka fate ka chan daih dawn kha lo ni a, Chana ruam kan zawh lai pawh tuinawmna siamtu tur hian tuinawmna siamtu ni tur ang kan nih nei kan lo theihnghilh thin a lo ni. Chuvang chu nu lau tu vawi nih hian i nu leh i fate I chhungte, i unaute i hnung an lo la kal dawn a ni tih hi hria in, kan hnung a lo kal tur te vang zawk hian tap chung pawh hian tuinawmna kan lo siam tur hi lo nia lo. Tap chung in buh chi te kan lo feh chhuah pui tur hi a lo ni zawk a ni tih hi aw u, i chiang ang u khai. Hei a pawimawh em em in ka hria. Ka beidawng tih hi kan ching em em. Beidawn hi Setana hnathawh a ni. Petera lehkha tawn pakhatna bung khat chang thum atanga chang naah chuan Isua Krista thawh leh na avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a ti. Beiseina in Lal Isua Krista'n min hring leh dah min hring min hring chhan a nih chu mawle pakhatah chuan. Chuvang chuan beiseina te beidawnna hmunah hman tangkai tur chu chu a ni. Chuvang chuan i fate tan i tawngtai a, i tute tan i tawngtai a, a rah hmu nghal i duh a, i hmu si lo a, i bei a dawng a, i chhungte tan i tawngtai a, a rah hmu nghal i duh a, i bei dawng thin a ni. Mahse tun hunah hian kan hnungah an lo la kal dawn tih hi a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan missionary pakhat chuan a thiin a wallet an han en chuan cheng a nawt pakhat chiah a lo ang tih hi lehkhabu ah ka chhiar. Inchhawng sang a hnuchhia lo a fate tan rokhawm tur engmah hnuchhia nei lo, chenga bak a nei lo, a thihsan. Nimahse, Zion panna lam lian a fate kal hnu tur kawng a hnuchhiah thung a nih chu. Chuvang chu nunautu kan fate tanin Zion panna lam lian kawng i hnuchhiah ve u kai. Hei a pawimawh. Chuvang chuan tun hunah hian khatiang anga kan tih theih a, mahni kan ral zel ngam dah nunga lo la kal tur te kan ngaihtuah zawkna nun tan a ruam zawh lai pawh tuinawmna kan siamna hmunah hian ruahtui tla hmasa chuan malsawmna in thuh thin a, chakna atangin chak leh zualna kan kal thin a, Zion-ah kan Pathian mah chuan kan lo inlan thei dawn a lo ni. Chuvai vaia kan unaute chawimawina hmunah tan ngei mai hian ho harsatna leh manganna ruamah pawh Pathianah beiseina nei mi, Lalpa innghat mi i ni thin ang u tih kan insawm duh a ni e. E Lalpan kan zat tan mal min sawmsak theuh rawh se. Le. A mai kha kan zai sem chumi zawh chuan kan chairman in in kaihhruai leh fel tha ang e. Lalpan ropuina chang.